clear tu le ngai thatu te chibai le vek ule ole tun truma chun kum sang ni le som palian ti chu Black Sea ti chu kan clear ho ve thung don ani Robinson chu tui hnuai long kap te na nia a thona company chu Agora company ni in chu company chuan tui pui thu tak monga long pilta te chu an zonga an zir chiang thin ani van doi thla takin voin hian Agora company chuan Robinson chu a contract an ti thar sak thei to do lo tian hrila an company chuan ani chu han mamo to lo ani Robinson chuan an company ho tu ten hena chuan hunengoma chen in hena ka thok to a kumsom chuang ka thok to a khongai takin min ban lul su tin ange na a an ni chuan an ban ta tho si an ban awang chuan a chom dol nan poisa ero tlema zong an pe ve don ani Robinson atan chuan nun dan thiam wa har don tak em anu pui chuan thenin akal san hlim hlol ania akal san chan po engdang ni lovin an chhungkua aya a hna angai poimo thin wang ani si tuna la chuan a chhungkua a hloh boka a hna a hloh bok tuna chuan Robinson chuan anu pui le a fapa chu ha hmungam to lova an tan chuan in nga na tlak ani lo nia a in ngai ani a rual chuan a thian te pahnih Blakey le Carston te chu an ban ve thowa an puten an ban dan chungchang le na tharan zon dan tur chungchang te an soi ho Carston chuan an ban ma kum kalta a thleng chu a hrila Black Sea tui puimong metar som kwa zeta thuka chuan engemo an hmu thu a soi chuan thil hmu chu nazi ho long ke chia indo pui pahnih na hun laia Georgia le Russia in kara long pilbota chuning nge ya an ngaya Carston chuan soizelin mi nan soidan chuan chu tui hnuai long chuan rangkachak tam lutuk mai dollar makta doi tam tak man hu chu a phur ni nan soya Agora company chuan chu tui hnuai long chu an buai pui theilowa a chan po Russia le Georgia chu indoin chung level chu kal a hlau om e matin ni ti chuan Carston chuan Robinson le Blakey chu rangkachak zon puya chuan a som ta a an hmuhlau ani chuan anun khua anuamin an hausoto don hle ni na soi Robinson le Blakey po chuan zon ngai chu an rilruk ta atuka chuan sumdong hausatak mai Lewis chu han ron hmua chupa chungchang chu Carston ba ka an thian hlui Daniel ne na tanga hrian ni ma se an rual chuan Carston chu haron kalvelova adam lo ni na in soi vanei thla takin Lewis chuan an thil ti tura chuan summa atan pui thei tur thu alo soya Robinson chuan Lewis nena chuan US dollar noi khat le sing riat adila chu thil chu submarine le nana ti ani thu a soi chu baka mi engoma zat aroi angai dona an mi chhor tur te chu achan ve Russian achan ve British an ni angai dona achan po an submarine man tur chu Soviet Union ho siam ani don wang ani chu mai baka Russian te chuan Black Sea chungchang chu an hrechiang hle dona chu tiang an soi hnu chuan Lewis po chuan poisa pek chu harem tia Lewis chuan an rangkachak mu chu US dollar makta duai li aya atlem chuan 40% a hmu du tur thu a soya ma se chu aya alo tam mani chuan 20% chau a hawang ti a soi ti chuan in rem na chu han siam ta chumi hnuah chuan an mi chhor tur te chu han zong khom tran ta a thiam na chi hrang hrang ne te chu an khon khoma tim thatak an din thei ta ni chuti an kalpui turte an buai pui mek lai chuan Carston chu halo bo dai maya achan chin reng hreta hau lo mai ma sena kina chuan rol thar pakhat Tobin chu Robinson chuan awa hmua Tobin chuan a ina alo nga kani ani chuan Carston a thian ani thuwa soya Robinson an hena chuan Carston chu ama le ama a in ti hlum ni na soi Adam lo na wang chuan a rilru a ha lutuka a in ti hlum tamai ni na soya chu thu a hriat vele chuan Robinson chuan hre om mati tak zet ma se ti thei danga nei der mok silo ti chuan Carston aya chuan chu rol thar pakhat Tobin chu hruai a rilruk ta longchol na hmun an thlen chuan an submarine le chu han va hmua
an tui lo hle mai a chan po chu tui hnuai long chu a hlui to em maya tui hnuai long chia te po a ang rum mai pindan pakhata chuan Robinson chu vakalin July hmuna chuan submarine escape suit pathum awa hmuchhuaka ma se chu thil a hmuchhu chu midang hne na ero hril atum hran lo ti chuan an hna thok tur chuan tuipui hnuai chuan an lilu ta an hna tho tur chu a hla om tak zeta a chan po tuipui monga an om wang don wang ani Russian Navy ten an man mai lo nan an radio te po an off vek angai dona Robinson chuan an autte ho hne na chuan thu a soya an autte ho hne na chuan rangkachak chu an lo hmuchhuak ta ani chuan za a somruk chu a in zat thewa an in sem vek tur thu a soi chu thu a soi hnuah chuan then khat chuan fair lo an tia za a somruk ni lo a vaya in sem chu han du ani then khat ve thung chuan a in zat thewa in sem chu han du lova thiam thil nei thadeu chuan changnem big se an ti Russian then khat chuan tobin chu an ngai ne plea rol thar mai ani awang chuan experience nei lo an ngai ani chuti lai mek chuan tobin chuan a phone a thalak chu a en deuh renga chutianga hmu chuan Robinson chuan en chiana chak riau mai engea en thin tin tobin chu hazota tobin chuan Robinson chu a phone chu en tirin nakin loka chuan pa ani don ti asoi abial nu chuan a follow piang mai tur chu a pai meka a follow pian hun tur chu a ngak hlel hle mai niomazat an kal hnuah chuan nam pahnih te in kara chuan buaina a so sang ta Russian pai tur siam chu a han pai vela Russian le British in kara chuan Blakey chuan trong le na chu ha thoka Blakey chuan Robinson hne na chuan buaina chungchang chu aron hril thuai mai British mi te chuan an ro hlu in sem dan tur chuan lungoi lo na han neya atam zok chan an du ani chumi hnuah chuan Gideon le Russian asiam chu han in tibuai le a ti chuan an pahnih chuan an in choi ta chutian in choi na chuan Gideon chuan Robinson a phalna tel lo chuan radio chu halowa mang rupeka Robinson chu a thin rim hle maya ti chuan rang takin radio om na lama chuan ron kalina ron ti cheta mia mai le tui hnuai long po chu lo pil ta se tran pui tu an au thei to don lo ani chumi hnuah chuan an au ten hena chuan kalin mitin chuan rangkachak chu a in ang vekin an in semang ti na soinon le a thu pek zom lo an omani chuan rang taka chu tui hnuai long chu chu san ngal turin thu a pe zui bok anau te ho chu han ngoi chiang kher mai ti chuan an hnath honam hun thewa chuan an kalta chuti lai chuan Fraser chu alom lo mel hle maya ha chem te chu la chuak ta chuti lai chuan tobin chu Russian mi Joseph atan pui tur chuan an lo tia Joseph chuan oil leak chu halo boi pui mek ani tobin chuan avon na chu alo chel thei ngila wang chuan alik na salet zual ta Joseph maya tak chuan ron phu ta a film khurlo ema wang chuan Blakey chuan ron hawa tun hnuah film khur to hle turin ron hrilani chu vele Fraser chu ron kalin tobin chu aron chana Blakey chuan thilom dan chu soifialo tum ve mek bok Fraser hne na chuan tobin chu thurona pe mai ti a hrila ma se Fraser a thin rim chuan Blakey chu a vit ta mi mai si midang chu tlan khomin mak an ti hle maya vandu thla takin Blakey atlu chuan oil chu engine a chuan tilut pal hlawa chu wang chuan kang men satak chuakin tui hnuai long chu tuipui thuk tak lampan chuan apil ta vung mai le tui hnuai long chu a in thing noka Robinson po ni khor kheloina tlu der mai darkar som pariat zen hnuah chuan Robinson po aron har chuak ve ta Blakey le Gideon te chu an lo kang hlumani ti aron hmu chuan aril ruana tak zet ani British mi te chuan enge an chunga chuan lo thleng ti chu han hrila Russian mi te chuan an ei tur da na hmun lam chu an lo thunun to hi haloni Russian ho chu an thin rim hle a Fraser chu tha nge yan du
Blakey a tha awang le an ruah man na te ati chiat vek awang chuan Fraser chu an ho em ani chumi hnuah chuan Robinson chuan Russian mi te chu awa hmua tui hnuai long siam that puia chuan awa som le ta an siam thalo ani vai chuan Dakar somthum paruk hnuah chuan an vai chuan an thidon ani vanei thla takin Russian member zinga Morozov chuan English alo hmang thei hlau maya ani chuan tong le na chu thokin Blakey ai chu a o don ani mase Morozov chuan tui hnuai long chuan enkol thei to lo a ringa a chan chu mihring an tlem to mani chu baka tui hnuai long steering axle chu alo cheto boka chumi hnu chuan Robinson chuan Morozov an hena chuan baba le Joseph te chu lo thlem turin angena in remna siam pui turin angen anni pani chu sonar le khol thila chuan expert ani boxia an tan chuan an tangkai don hle si atopa chuan baba le Joseph chuan an kiang an hatho chu han rem ti veta ma se Joseph chuan pona an chu avele Fraser chu tha nge ya tum thu a soi ti chuan bang chu khol rit tak mang chuan chu burin thom siam nge an tuma atopa chuan baba chuan an omna tanga hlawak lowa chuan engemaw chu hamuta ni ma se chu ero nazi submarine chu ani nge yam ti a chiang bik lova engemaw mai po ani thei tlat mai ti chuan Fraser Tobin le Peter te chu chumi an fia tur chuan an chuak don ta anni pathum chu oxygen pai chuan an chuak ta metar zavel zet tuan hleuh hnuah chuan engemaw chu han hmuchhuak ta tui hnuai long chu ani nge yam ti an chiang bik theilova an leira chu a khuar dok mai sia vaivut om kho mai ni an ngai ta ni an bang bo hle maya an mission chu a fail ta ni an ngaya han ri rupo ha fu ma se Tobin chuan vaivut then khat chu a han hai kianga vanei thla takin nazi symbol chu ha muta nazi ho tui hnuai long chu halo ni ngei maya vaivut chuan alo khu hne mai hi alo ni ti chuan man mo tak chuan tui hnuai long chunga chuan an lut ta a chunga chuan nazi sipai ho ruang tam tak chu hmu tur om pindan sang chu an fangkual ta a topa chuan Fraser chuan rangkachak tam tok tak chu hmuchhuak ta rangkachak chu atam hle a ton li lai tur hi ani ti chuan rangkachak zong chu khol hmang chuan tui hnuai long lama chuan an phurlut ta atira chuan engma harsat na om hran lo ma se rangkachak chu a rit hle sia rangkachak then khat chu atla tan ta Peter chuan rangkachak chu atla bo zo ang ti hlau chuan alo chela van duai thla takin che sual palin Peter chuan anun na a chan pha ta ni Tobin le Fraser te po chuan anon chan him thei bik si lova ril runa tak chuan tui hnuai long lama chuan aron le tangot mai rangkachak then khat chu an la lut theina a an din hmun ero aduam te chiam lo tui hnuai long en kol tur chuan atlem bera mi pakuan mamoa ti chuan Daniel chu rinol ta ai o tur chuan an tilui ta ma se Daniel chuan alo hniala Robinson an hena chuan aruka in biak puya som Daniel chuan Robinson an hena chuan an thil ti zong chu Agora company ho rem ruat vek ani thu a soya an thil ti zong chu a bulatranga Agora company chuan engkim mai chu an lo ruah man lok veka chu baka Daniel chuan Robinson an hena chuan Karsten chu aladam ti a hril alo in tilhum o zong lova Agora company te chuan Karsten chu an lo hmang zawk reng si Robinson le Blakey thlem tur chuan dollar sing thum le sanga an lo pe a ti chuan Karsten chuan an ni hena chuan rangkachak chung chang chu a soita kha halo ni rangkachak nen pona an chu huna Agora company le Russian Navy tang rual te chuan an ni chu an lo ngak don ti a soya chu longa chuang zong chu ruk khesin an man vek don ani ti a soibok chu thu an hriat hnuah chuan mitin mai chu han thin rim ema mitin mai chuan Daniel chu tha an du vek mai engkim hrevek sia chu tiang hla oma an ni ho ada awang chuan an hoi emani ma se Robinson chuan pindana chuan a kal nan tlata ven him tlata tum
achan po member an hloh hnem to hle sia ani chu an lama mo nge ya ring ani ti chuan Robinson chuan a ruam man na te chu a thlak ta ti chuan tarki mar lama kal dai chu haril ruk ta chu tianga a ruam man na a thlak chan po Russian Navy te chu khochak lama an oma anni chu hmuma se ramdanga chuan an ron lungam a ring lo ani Robinson chuan anaw te ho chu a fui sau sawa kut ruak maya an let le chu adu lo ti soi tuna chuan rangkachak zong zong chu an ta ani ta company dang ne na insem chu adu to don lo ani ti soya za chu an vai na insem to don ani ma se tuin hnuah battery chuan dakar som pali chaw dai dona chum hnuah chuan a battery a lo to nge yang ma se har sana dang alo thleng le tatlat mai an kalkonga chuan tui thu vak lo lai hi a oma chulai hmun kaltlang chu a hlo om don hle ani an hmaloka chuan ruam chu a lo om to chu ruam chu metar za chaw zaw ania Morozov chuan Robinson hnena chuan in her turin a hril chuti Lion Fraser chu a lo bedong em tuipui chunga chua in pek mai chu haril ruk to ti chuan Fraser le Robinson chu an in hniala Fraser chuan rangkachak chuan Robinson chu ati a zo to ni na soya chu vele Robinson chuan silai chu la chuakin mitin mai chu an hna theu thok turin a hril chu ruam zim le hla om tak chu kan kaltlang ngei turani ti na naw te chu thua pe hun la chu an nei tlem to hle mai sia chu tian in hnial reng chu na so do lo hle mai si chu ti lai chuan Daniel chuan Fraser chu ha lo fuya Joseph chu that turin ati ani chau chu an zinga chuan tui hnuah long engine chung chang hre chiang tu ani sia Joseph chu an that the ani chuan tui hnuah long engine chu en kol tu anom to don lova lo thei lovin tui chunga an lang don ani ti in a thlem Fraser la chuan ngai tu na mumal po apu thei to lova Daniel la chuan a thlem thiam ro pui mai boxi chuti lai chuan ruam zim te chu an thleng trep to Fraser chuan buaina a siam le ta Joseph chu a that le ta mi maya an ruam man na zong chu a ti chele ta vek mai ani chuti Joseph ber a thi ta ka chuan an khol chu a chiang kuang lo le ta an khol zong chu a top le ta vek mai an zinga chuan tuma submarine engine khoi thiam anom to boxi lova chuti lai chuan Daniel chuan Robinson an hena chuan Joseph chu alua engina mo a tau pal ni na soya chu wanga thi chu ni na soi ma se Robinson chuan Daniel chu a ring hau lova Daniel le Fraser chuan an thata ni ti chu harin hnan het pur ani Daniel chu tha nge ya duwa ma se du than tura nei lo ami te a chan hnem to hle mai sia hloh belzel chu adu boxi lo an zinga pakhat chuan engine chu repair lo tum meka ma se a siam tha thei lo siam that an hekin thil puak na satak mai chu ati chuak ta zoka chutia thil puak na satak a om tak sia chuan tui hnuah long chu tuimong lama chuan apil le ta chu mai ba ka tui hnuah long a chuan tui ron lut tan ta bok tui hnuah long chunga tui ron put ru chu dan a han tum ve ngiala ma se tui ri na chuan a del nat em awang chuan an ti hlei thei talawa tui hnuah long chunga chuan tui a ron lut ta hum mai le an tal boi zo ta tak zet mai Rinod le baba chuan tlan chu an tuma ma se Daniel chuan kongkhar lo khar khum mak mai si ti chuan an ni panhi chu tui hakin an thita ma se chu tia atilai chu tu emo hian alo mutlat mai le awan du siamin kongkhara chuan akor chu a khar chil hlau mai le ngala a kalson thei ta big lo Morozov an hena chuan tranpui turin angen ruaya ma se Morozov chuan a thian te thattu chu Daniel chu ani ti a hrechiang hle mai sia a tranpui du ta big lo ani ti chuan Daniel po chu tui hak chuan a thi ve ta atopa chuan Morozov le Robinson le Tobin te chu pindan lahim om chuna chuan an tang tatlat maya Robinson chuan escape suit pathum chu aron la chuak ta a thian te pani chuan mak anti kher mai a chunga chuan Morozov phei chu alung oi lo hle an laka chuan chu su chung chang chu eng ma soi lova alo zep thlata wang chuan Robinson alaka chuan alung oi lo ani
Robinson chuan Tobin le Morozov an hena chuan chu kor chu hathuai thui tur chuan a hrila chulai hmun atang chuan tlan chuak thuai turin a hril ani ero chu a maina ron chuak ve mai ang tin a hrila Morozov la chuan thilom dan chu a hrechiang hle mai sia Robinson chu anni pahnih tan chuan a in pe ani ti a hrengreng mai long chunga atanga tu emoin liver chu a koilo chuan escape suit mangpo chuan an thlok chuak theilo ani ti a hrechiang hle a chuti mek lai chuan Tobin chuan rangkachak chu a suta chuan lo thun na tum mek a ma se Robinson chuan kenglo tur chuan a lo hrilani a chan po rangkachak chu arit em maya escape suit nen po chuan tuya an lang thei don lo ani ti a hrila rangkachak chu an akani vai chuan tuya chuan lang lovin an pil mai don ani an pindana po chuan tui chu haron lut tran ta Robinson chuan Tobin le Morozov chu chuak thuai tur chuan a hril ti chuan liver chu metin anni pahnih chu tui hnuai long atang chuan a kap chuk ta a reivak lowa Tobin po chuan tui chung lang chu aron thleng ta a reilo te a Morozov po aron chuak le tamai renga anom na tanga hlavak lowa chuan khomwal po alo om hlau mai ma se Tobin chuan Robinson chu lo nga adu thu a soya ma se Morozov chuan Robinson chuan anni chu do ta hril ti a soi anni pahnih him taka an chuah theinan chuan Robinson a chuan anun na chu alo hlan hi alo nia torpedo tube ka chuana tan khan tuimo chuan liver an hme nge yangai sia reivak lowa chuan escape suit pakhat chu haron lang le tanol mai chu suta chuan Robinson o zong a om lova a chunga chuan rangkachak tlem a zong a om chu baka anu pui le afa pathalak chu ada boka chuti mek lai chuan tui hnuai long lama chuan Robinson chuan a thina tur chu alo nga ka anu pui fanau te nena an hlim lai hun chu angai tu chuk uai mai Robinson chuan meizial chu tanin na han hip wanga ti chuan movie chu ha top ta ni thlir tu te a top hle lo thlir zo wa in kalo me lo dam ula lo hrisel ula film dang nen in hmule kan tum don nia